Awle Vungtea part 2 Bawngkawn South ngaihnawm em em mai kan rawn chhawp chhuak leh ta e. Pu Mawia hianin a chanchin hi a hrechiang deuh a, Pu Mawia hian han zawt leh malh malh sela lo ngaithla leh ila tha nge. Aw ni e, chuan mikir hila in luh tak thu kha an ngaithla ta a, Gangzang i ti maw kha? Chuan Gangzang atang khan khawnge sikul i kal ta kha engtin nge ni ta zel? Saibualah khan maw? Aw. Sikul kha kan kal ve a, khani chu a hmasa pawn kan sawi tawh kha maw? Kan tih tih hmasak pawn. Chuan ka nu leh ka pa hi an hah em em mai a, thingtlang hnathawk hrim hrim khan maw? Vaimim hmun kan siam a, sawhthing hmun nen tikhan a han ti chho a, engemaw zah kha kan sawi tawh a. Tichuan tlema pawisa an han neih ve deuh tak khan Diphu-ah khumi tun hma kha chuan Mikir Hills tih a nia tunah hian Karbi Anglong tih a ni ta maw engtik kum chiah nge aw an thlak kha ka hre lo a Karbi Anglong tih an thlak kha a la rei vak lo va tichuan kei hi ka lo chhinchhiah thlep thlep lo va gang zanga kan sikul kal lai kum te pawh kha sawmsarih. Hma lam kha chu a ni ngei mai a tichuan sawmsarih kum vel chiah chiah niin ka hria Manipur kan pem kha maw chumi hma chuan ka nu leh ka pa khan a Diphu ah sikul kal ve tih an ti a Diphu ah hian Union Christian English School tih hi hemi Presbyterian sikul hi a awm a maw hemi Aizawl Mizoram atanga rawn enkawl tho hi a ni ang kha kha tichuan tah chuan ka zuk kal ve ta tah chuan a nuam ka ti khawp mai keipawh khanin. Amaherawh chu nu leh pa bula lo awm thang kha kan nia lunglen chang te kha chu a awm ve a chuan ka la naupang ang reng atah chuanin ka awmna te kha han sawi dawn ila ah tu leh an fa ten an lo ngaithla ve ang a an rilru te nang a tha lo maw ka pa khan ka awmna tur kha zuk zawng a man chawi khan maw man chawi khan kan awm a thla tin chuti zat. Buhfai chuti zat pawisa in chuti zat tih khan mi lah khan ka zuk awm a an hnachhia zawng zawng kha ka thawk bawk a tikhan an tam huan hi an siam a an tam huan tui te kha ka lei a sikul ban hian tichuan nau lian pui mai naute hian chu chu ah ka paw bawk a tikhan. Ah chaw kan han ei a ei puar hma te khan e khai vunga chu ah naute tap a lo tho a nih chu nge tlangval ei va ei muang ve ei thawi thawi rawh lo han la rawh hi an ti a keimi thla hrung chi kha chuanin ah ka chawi lai te kha ti khan ah kan bar sawk sawk a chang leh bar zo hman lo te khan nau naute. Te kha ih khum ami kha ka va la ka awi thin a chutiang a mi inthlahrung chi ka nia ve ve vang khan chuan kum a lo tawp a result puan a lo nia result khan an puang a pakhatna kha kan nia fal tak khanin. Chuan fai ber lawm man ka la a nungchang tha ber lawm man ka la bawk a thiam thei ber lawm man kha ka la bawk a chutiang chuanin ih ka sikul kal lai chuanin eh inzir mi ve tak ka lo nih dawn hi a ka tia tun hnu hianin chutiang chuan kan tia kum khat kha chutiang kan hmang zo kan haw kar khat lekah khanin. Ka awmna te ka awmna an nu leh tlangval pakhat hian lo kal a kan khua gang zangah chuan maw an lo kal a lehlan phakna lek a nia zan pawh khan riak lo a kan haw leh mai ang engtia tlai lamah khan maw an rawn zing kal a nia ang a dar sawm pakhat dar sawm velah an lo thleng a kan khua kha tichuan keini kha khawlaiah kan lo awm a. Min rawn ko a ni. Ka nu hian min rawn ko a, Mama lo hawng teh u a ti a, kan hawng a, ka va hawng kha. Ka awmna nu chuanin Vunga in haw dawn tlaia i pu in. Bag sikul ah han dah rawh a tih khan tunge kawngah biak i nei em i bag kha tunge lo khawih a ti a aw ka pi tumah an khawih lo ka pu khan han tlan nal nal a pu hual pu hual a han pe rawh kha ti mai a tichuan ka han tlan chho nal nal a chuan sir hei bag ka pu in han dah rawh a ti a ka ti a ani khan badminton lo la vua maw thim dawn hnai ruai tawh ah khan an vaw tlai khawp mai a chuan aw dawhkan kha dawhkanah khan lo va dah rawh aw a ti a ka dah a ka tlan haw leh nal nal a nau chu ka ka puak chhunzawm leh mai a tichuan tah khanin tu nge lo bia che tia khang kha kan sawi a ni chutiang chuan ka pi chu bak chu engmah hriat ka nei lo umm pawisa bo teuh alawm. Chuvang chuan FIR kan theh lut anga inpuang mai rawh. FIR kan theh lut anga sipai hian an vaw police hian an vaw hrep dawn che i inpuan tho tho a ngai a chuan chuan tunah hian inpuang mai la pawisa sang ruk lai a bo a a ngaihna awm hlei nen khang lai sang ruk kha chu tunlai nuai ruk ang vel ni ang chu. A chhan chu Naya sawm Naya nga hman theih hun lai ni tlat a. Aw, khatiang khan a cheng sang ruk lai a ko va, chuvang chuanin nangmah lo hi chu rin tur an awm lo va, a ti ta. Kei khan a ngaihna ka hre lo khawp mai a, ka nu leh ka pa pawh kha a an hrilh a hai khawp mai a, ka nitei pasal ka pahlima hi ka nau kha zu ko teh an tia ka an zu ko tir a maw engtin maw thuam dan chu an tia. Tikhan han hrilh chiang ve ta ka pahrima kha ka pahrima lah khan a awih lo em em mai a tichuan a eng pawh ni sela a kan lo zawt chiang ve leng a vunga pawh enge kawngah tu nge tawh engtin nge pawisa chu tiang a chu zah zah ching pen ta ringawt chu awmzia pawh awm kan va hre phak lo ve mawle. Hei chutiang zah rawn hawn chho chu ni se la a nu leh a pa emaw a tu emaw a thiante emaw tal in hriat awm tak a nia ti hian an tlan kual vel ve mai mai a ani naupang chhia in a zawh te pawh kan lo zawt ange a ti a tikhan ni e ih tun kar chhung ngei hianin a zat ve tal hi mi an rawn pek loh chuan police ah. FIR kan theh lut anga an vaw hrep dawn tihna a ni mai a naupang te mah ni sela a ni lo hi chu puh tur an awm lo a chhan chu a ni kut atanga bo a ni si a te kha an ti a tichuan an tlangval rawn hruai kha chuan sawi tur a hre lo a awi vak lo nih ka ring a tichuan an nu ringawt kha a tawng ta an haw thla ta a ni. Tichuan ka pahrim ate khan nen zawt chiang leh a ka pahrim chu zawng chu ni nichina ka sawi zawng kha a ni ka pu chu a lo hawng a tichuan a hei bag hi ka rawn hawn tlang tlat mai khitah sikul ah han dah rawh pu huala han pe rawh a ti a kha kha tun hnuah khan ngaihtuah hian pu huala te nen khan inthenawm an nia maw aw kan inkarah khan hetan an in a awm a chuan kawng a kal a tah hian dil a awm a maw chumi dil kamah chuan pu huala te an awm mai a a in auh phak reng a nia pu huala te kawm chhakah chuan an ṭam huan zikhlum huan hi ka tui pek tur hian an siam a nia maw. Tikhanin kei naupang te atanga hetia lehkha thiam tum ve tak hi ka nia mahse chuan kan retheih avang hian ka puitling ta lo a ni mai a chutiang chu a nia chu chu tun hlawk a ngaihtuah puitling hlawk a ngaihtuah hianin enge pu huala kha a lo haw hunah inah zuk pe mai ila sikul a han tlan chho a naupang te reuh teh maw kum sawm emaw lawk min tlan chho tir a kha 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 kei khan eng nge pawh ka hre lo tin a kar lah lo sawi lawk ila hei pawisa a awm a ti bo miah lo la hei a zat chu sawi lo mahse pawisa a nia fimkhur takin keng ang che ti tal se la a ni lo a he bank hian dah rawh tih ringawt kha a ni lo a mi engmah a chhungah awm hre lo va kha kha a hnuah. Anmahniin an duh ang ngeiin thil an tia an puh ta che tih kha ni mai in a lang ta maw? Chuan kan sawi zawm leng a maw? Aw tichuan. Chuan ka pahrim khan mi a zawt vel ve ta tichuan Ka nu leh ka pa kha chuan an eng nge khatiang thingtlang khaw te reuh te a ni ta khawpui atanga khatiang a lo kal a khatiang an han vauh tak ah chuan an mit tih kha tla ta mai a maw zan pawh khan mu mang lo ke kha chu mang an nachang pawh ka lo hre chuang lo tikhan mahse ka pa khan ka pa hrima te nen chuan ro an rel ta maw ah zuk chhut phawt ula in pu lalkhuma kha zuk bel ul ang tia maw pu lalkhuma chu kan sawi lang ange kan pu ni tlat a a dang kha sawi lang lo mah la an hre chuang dawn lo. Kan sawi lan loh chuan hre chuang dawn lo maw tunah khan chuan Pu Lalkhuma zuk bel ula chuan a chhang zuk be rawn ula an ti a a han lut kha Pu Lalkhuma chu a lo awm ngei a chuan ka pa khan a ni sawi ta a ni e ka tupa hian cheng sang ruk a ruang maw a ni thei lo. Ngawi rawh u, ko kha lungngai reng reng suh u. Thil kan zawt chiang dawn nia a ti a, chuan kan han inbual fai a, chawi hmain i han kal ang u a ti a, ah tlai dar nga bawr vel a niang chu a nin kha lo thim ve tawh current te pawh a na ngai tawh maw kan han lut chho va. Chuan ka pul khum ka chu thu duh miah lo va, a hming khan an ko va ni. Ka tupa hianin sikul pawisa sang ruk a ru i tia lo an ti a. Aaa chutiang khatiang chuan a bo a, chutiang khatiang chuan nia a ni lak a ni tih chiah pawh sawi awm chuang lo amaherawhchu khatianga bo takah chuanin. Ah kan mang angin kan han tlan kual ve a ni mai a a ti. Ngawi teh i tirh dana pawh kha hei kan zawt chiang a hei thenawm hi Pu Huala tiin a nia. Pu Huala lo haw hnuah pawh zuk pe mai ta se khilaia an ni sikul kawta badminton khel pe tura intirh dana te pawh chu thil ruahman sa vang ve. Tin, in nu nau tlangval a awm a, nanga nanga nau nula a awm bawk a. Tichuan a ni nau in awm tir a, nau lian em em in awm tir a, a nau puak in dah tir a, a ni in han pek tir in a pawisa chuti zah zah awm a chu. Thil hi ruahman sa a ni lo maw? Thil hi kan hre chiang lo emaw hi i tiang a. Thil hi kan hre chiang khawp asin. Sikul pawisa te eng eng emaw a bo tum te a typewriter a bo tum te a khatiang zawng zawng thil a bo ngun lutuk hi kan hria lo a chhan. Mizo aw helaiah diphu a tlem te kan awm a kan intimual pho duh lo mai mai a F I R te kan theh lut te i tia in theh lut em naktukah va theh lut ula kei hi Sibudar pension Lalkhuma ka nih hi i hria ang a an ti a ni maw chuan nang. Chumi BA i ni a, i BA na hi naktukah hian ka B u tir thei nge thei lo, khua han var se kan hre dawn nia ti ta mai. A ni a khiang te pa maw? Thin khan tuar tawh lo niang chu. E ngawi rawh ngawi rawh Pu Lalkhum thu rawh thu rawh khawngaih takin han thu teh an ti a, ngaihdam an dil ta maw? Chumi kan sawi na chhan chu nizan kan han inkawmna ah khanin ka nu leh ka pa te khati khawpa lo hah si keimahni laka an mang an ve thin zia maw? An lo hah ve thin zia ih te kha ka ngaihtuah zui ta. Tichuan ngaihdam a dil ta a, an nupa pa khanin ka pu Lalkhuma ke khan vuan deuh thaw vai ang hian maw min ngaidam teh min ngaidam teh thu rawh thu rawh an ti a, tikhanin chaw pawh in ei nghal tur a ni an ti a, chuan ei em in ei tam an ti a la ei lo an ti a, in ei nghal tur a ni hei vunga pawh kan inah kumin chu a awm leh ang ih man lovin a awm ang kumin phei chu te kha an ti a, tikhan an tha ta khawp mai a maw chuan umm. Ka pu Lalkhuma khan awm lo vang, in a awm lo vang, in sikul ah pawh kal tawh lo vang, a duh chuan Don Bosco ah ka dah dawn. An la zawh dawn chuan Don Bosco ah kai rawh se a ti a maw? Tikhan kan ngaidam chu tih pawh sawi lem loh khan keini kha ka pu Lalkhawma'n kal ang kal ang ho mai mai te a min chhuahpui ta a maw? Ka pa khan a thu te pawh kha u khum thu te pawh kha tlem a han thluai thlum ve deuh a han chhuahsan te pawh kha va tha ve e ngai reng reng lo ngai lo kha thil dik lo ti tu hi chu ka haw riau a nia te kan chhuahsan ta maw? Tichuan sikul pawh chu a kal ta lo. Tichuan chuta tanga eh a kum lo tharah chuanin ka hria sawmsarih pakhat kum chuan maw Manipur ah chuan kan chho ta. Chuan chu kan ngaih ni dan khan rilru kan han ti tihna atang khan ka rilru kha kal thui khawp mai a. Engatinge aww ka nu leh ka pan khatiang khawp a. Rim tak maia hna an thawh bum an han tawh maw kan hun tawh zawng zawng kha Kalemiau a kan tan dan te hetah Nagaland a kan awm dan kan ri theih zia te maw khatiang zawng zawng kan chhut khan ah ka ngaihtuahna kha a ti thui khawp mai a chu chu ania ih nichang khan kan sawi tawh a. Mi laka mi rilru na lutuk a han siam a that loh zia maw? An tawpna kha khatiang ve tho mai kha nia an tiat atang chuanin ih Manipur ah kan chho ta maw? Leilet kan han leh kan sawi tawh kha. Tah chuan a nih leh han inzawt leh ta ilangin kha school pawisa kha hnuah hmuh let an ni em? Hmuh let nei nang. Tikhan a awm anga mahse ni chuan an ziak bo dawn a ni mai a, typewriter zan khat chu a bo a maw? A tukah khan chu chawkidar khanin a rawn tlan a, typewriter bo thu kha a rawn sawi a maw? Mahse chumi zan chuanin ka awmna nu kha a muhil miah lo. Tichuan ka awmna pa chu a leng daih, a awm miah lo. Ka pi va mu hma ve kha chu a i pu te hian ka lo nghak ang e mu rawh u mu rawh u a ti a, midang kha chu kan mu a kei kha ka muhil mai thei lo eng ati nge an tawn ni, ka pu rawn haw chu ka hre tlat a ni. Tlai takah khan maw tichuan a tukah khan typewriter a bo an rawn ti ta, tichuan typewriter kha panga a bo a maw sikul pawisa engemaw zah nen khan a bo ta. Kha ka sikul pawisa kha sikulah khan an lo dah mai zel nge maw dawn ni ka tia tichuan ih bo bo ringawt mai ni maw thil hi chung lai chuan maw ruk ruk in rawk tih te kha police khanin ui fing hian nei tha khawp a tum khat pawh kan thenawm hnai mi in khan rawk a maw hetiang phai ram in chu chhun pawn a nia. Tiang lai chuan kan lai a, khu lai chuan chhun pawn zel a nia maw? Aw in awmna tur khan chhung pawng a tikhan khat atang khan an ver a tikhan inah khan an lut a, an inchhunga ah eng eng emaw khan ru a tikhan pawisa te khan ru theuh mai a, mi hausa mi awm thei ve deuh an nia. Chuan ui fing khan va ko va, police khan an rawn hruai a maw? Ui fing khan tikhan a hnim that that a hnim that that a. Tikhan ui fing kha tlan char char a an va man chat mai a rawk tu kha mi pahnih an lo nia maw ui fing hi lo fing ve tak an ni an lo mu a maw an pahnih khan an mu kha an va seh chat mai a kha kha ka rin dan chuan e ui fing an ruai anga an hmu leh tho ang kha kan tia keini pawn maw sikul kan kal tawh tah chuan a chhunah khan typewriter bo thu kha. Chu sikulah khan a khat ve luai luai lo thei a maw khanin a ui fing an ruai anga ui fingin a chhui chhuak leh mai ang an ti mahse ui fing an ruai miah lo kha tah te khan ruai awm tak a ni a maw an ruai duh miah lo ni maw an ruai duh miah lo thil mak ve tak chu ni ta maw hnai lutuk a nia ram siama la in teacher tena ram siama thil ti mai mai kha An ni dawn thin tih kha hriat deuh a nih chu. A ni mai thei aw kha kha maw? Mahse chutih rual chuan maw midang kha chuan tel lo ang. Pakhat pakhat thil tih kha a nih ka ring. Chutiang vel chu. An rinawm lo em a nih chu ber mai ang maw? Nangmah an rawn puh duh dan tang che pawh khan. An khawngaih thlak khawp mai an tawp dan te pawh hi maw khawngaih thlak deuh an tawp a maw an dam tawh bik lo maw dam tawh bik lo khawngaih thlak deuh khian an tawp ve ve maw an fapa te an chan a tikhan an chho ta a chutiang vel chu a ni tichuan eng nge min han zawh leh ang chuan pakhat chu eng lo ka han eng nge in unau zingah. Pakhat tal hi chu lehkha thiam awm ve se intia Liante nen Maliana nen ah heti ringawt zawng a ni thei dawn lo e. Unau mipa heti zat kan awm ve a, pakhat tal chu ah lehkha thiam awm ve se tih khan inrual awt ta em em a tichuanin thuam te mi kha lehkha thiam tura in an duh a in an buatsaih chho lai vel kha. I sawi thin kha ngaihnawm riau mai a. Ngaihnawm ve mai thei kha kha. Hei gang zangah chuan maw i kei ka nia kan unau chuan Maliana chuan Thuamtea chu gang zang a piang a nia. Nu Mami thleng hian gang zangah chuan pali kan piang a ni. Kan unau sawm kan nia maw mi pali eh mipa paruk leh hmeichhia pali kan nia tichuan eh nu mami a pian hian alawm keini kha unau pathum mipa piang kha kan nia nu mami kha a rawn piang hlim hi kan lawm em em mai hmeichhia neih kha kan chak ve tawh maw farnu neih kha. A kah kuk hi kan en deuh reng a colour reng reng kan va keu a ti hian aw hmeichhia nih kha aw hmeichhia nih vang ringawt khan khatia mu the a mu hle leh lai te kha a kah kuk hi kan va en a ti hian kan lawm em em mai a lo a lo mak ve ngawt mai kan hmeichhe aw dan kha maw nia tichuanin. Thuamtea tuna min zawh kha maw ani hi gang zang pawh a hrisel lo khawp mai a nge han tah a kaih vak hi a nei a tum khat pawh ihh u chhawna hianin a eh a lawm a maw chawlhni tlaiah hianin hetia khawlaia tlan tir tir kha khawnge khawnge kan um teh ang kan um teh ang a tih kha a tlu ta thuam te chu a tap ta a inhip chhuak thei ta lo maw a duk vek a tikhan chuan inchhungah an pawm lut a tin an lei a tikhanin. a len ding khan a ke te an beng a tikhan an nem a an ham a a rawn harh leh maw ting mi hin awm zeuh zeuh tlat aw a mak hman mai tah dan ching kan tih ang chi kha ni maw aw a tap dang a tikhan a rei lutuk khang phei chu maw tikhan a tap tur hi kan hlau khawp mai tum khat chu nawng sawh nawh hi gang zang kan awm lai chuan nawng sawh nawh hi chumi i zawhna kan chhan mai maw nawng sawh nawh hi a hrang khawp mai a Nepali ah naupang an a bo tih te kha a awm a tikhan a awm zauh zauh a ni tin a bo tak tak a khatah khan maw Nepali ho nena hei kan a khuang khan keini kha kan awm a kan khaw chheh vel khan Nepali in hnih in thum te te Nepali chu awm chin nia maw a khua hian an awm ve lo a mak deuh mai chu Nepali ho kha tikhanin a ram kha khawi khawi lai pawh kha neih theih ni mahsela Gaubura in an awm ta Gangzang Gaubura ramah khanin Nepali ho khanin ih lo an neih duh chuan Gangzang Gaubura hnenah khanin ih an thar maw eng emaw zah khan pe ve thin a ni a ram neih man a kha tikhanin eh an insem darh ve ram tinah khanin an phal lai lai khan a awm tir a khatiang khan a nia chuan tum khat chu ka nu hian huan a thlo alawm mawle keini kan sikul a kan sikul bang kha ka nu hi a lo phi buai nasa mai a keini khan sikul ip te kan dah a thuam te chu kan kan zawng ta a ni ka bulah hian a awm reng a engti kar nge a lo tlan bo tak ni ah khawi lam ang nge a lo tlan ni a tia tichuan keini sikul bag dah kan dah lawk a tikhan kan unau thum khan he lama tlan kan awm bazar lama tlan kan awm kan sikul kalna lama tlan kan awm maw tikhan kawng ah sikul eh tuikhur kawng te kan zuk zawh a kan au a chung lai chuan mahau kan ti a maw mahau mahau kan ti a kan au a tichuanin kan lo hawng leh a kan hmu zo ta si lo kha tichuanin lo a feh ih. Puitling ho khan in au khawm a maw zawng tur khanin a in au khawm a rawm an rel a ni kan ah khan a zawn dan tur ni sela khutah kawng an ru nih chuan kawngpui hian zawh dawn lo a chumi kawngah chuan chumi ah chuan tlan ta ila chumi Nepali veng a kal chu awm ta ila hetah Koila pahar ah chu kawng chu a chhuak a tin Saibual lama kal awm ila tichuan hetah eng emaw ehh mawngzang lama kal awm awm ila an ti a maw tikhanin khatian. An rel lai khanin ka nu phei kha chu tap a tap tawh a ni. Keini pawh kan tap tho va. Chuanin khawiah tak awm ang che maw aw a tia tikhan a tap a. Tikhan ka pasanga nu kha nu ha ve ania maw? Nu ha ve khan ngawi teh u Mahawa te hi naute tlei ania ani hi puak mut pawh a ngai lo in lo len pawn a tlu mu mai mai a ani hi khum te kha han keu teh u rizai hnuai te kha rizai inthlep chung te khan keu teh u a chhung te kha alo ani hian alo mut reng ten lo maw tia ka va keu chu alo muhil a maw ih thlan dup khan alo inkhua maw mang ang em em zawn nak aw mang ang em em a lo a feh pawhin a haw nak lai khan maw ka nu khan a va pawm a an kai tho a maw mi va ti mang ang ve bawihte chu tiang khatiang an ti a maw tah khan a la te chu ih kal thei ter ter a nih chu maw ih enge in bul mai chuk tawh huan kha thlo a nih avang khan inah khan a lo lut a lo han mu kha lo ni chu chu a tet lai pawha chutiang mi chu a ni ve a tichuan tum. Enge kan lo puitling chho ta kan ti dawr ang a hma kha sawi tur a tam khawp mai a mi zawn ler deuh hlek a maw? Nia. Aw kan sawi tho dawn em ni? Sawi rawh sawi rawh kha chu chu. Aw kan pawi lo chu mi thlen hma chu ngaihnawm a tam chuan tha lo. Chu ka sawi mi rawn zawhna ka sawi ta pawt ila tiraw? Aw. Chuan lawm chu ma hau kan tia kan nu hi a fel ve khawp a maw? Kan ti daih ang a kan nu ka neih hianin ih. Kan inkohna hming kha min thlak sak vek a, Mahawa tih ringawt hi a nalh lo em mai Thuamte a i ti ang u a ti, Thuamte kan ti hlim ta maw, tun thleng hian Thuamte kan ti a, chuan Thlungte a Shillong ami khu sipai pension maw in inbul ami khu khungte pawh khu. Keini chuan Lalthu kan ti a, Lalthu tih kha kan nun a mawi lo em em Lalthu han tih chu Thlungte i tih ang u a ti a maw, Thlungte kan ti a, tikhan Maliana pawh hi Lianzar te a ko ka nia maw, ani pawh hi Maliana te tikhanin kan inkohna hming nu mami te pawh hi. Keini khan hmangaih thang kan ti mai a maw? Ani chuan nu mam kha tia ma ruat a rawn te tikhanin mi hi a thlak sak ta vek a, fel ve na lampang ve deuh a ni ang chu. Tichuanin kan han puitling chho hi kei lah sikul kal thei ta lo maw? Sikul kal thei ta lo tikhanin ka chhang chiah Maliana nen hian kan ram tang a, ka naute pahnih. Hi chu sipai an lut vat a maw tichuanin eh kan pahnih hianin kan sawi dun thin alawm mawle aaa thuamte ah hi lehkha kan unau zingah lehkha thiam kan awm si lo a lehkha hi zirtir ve ang hmiang kan tia lehkha zir tur hian kan han tia an zir ve tau tau dimapur ah kan va dah alawm mawle. Khami kan venga sikul awm maw khata a zir theih bakah khanin Dimapur ah sikul tha ah pi Sangpui te ka nu Sangpui te ina awm pah hian kan va kal tir a hau tak khawp mai a a fee te lo ngai a keini kan la harsa maw tlangah chuanin pawisa thawn te lo ngai a. Maliana nen hian sawhthing to te kan han zawng a khutah aaa lawngmit bazar ah kan zuk zuar te khan kan thawn chho ve ta kan han thawn phei ve leh a chutiang a lehkha zir tir ve tum kan nia tichuan umm tum khat weekend ah a lo hawng kha haw duh ta lo lawm mawle weekend ah a lo hawng a haw duh ta lo kha nga tinge mahau i haw dawn lo mi kan ti a a hna ka thawhpui ve tawng chu hnathawh ka duh ve tawh sikul kal hi ka inzir puitling tak tak pawn ka ring lo a in hah si a ti a kan hau duh ta miah lo ni Malian nen chuan maw e i hau miah lo ang kan hau a a in a in la hlu hlang lutuk a hnathawh hahthlak zia hi han hria se tha a ni mai kumina kal lo pawn na kumah chuan a kal tho tho ang kan ti kan hau duh ta miah lo a sem. Pahnih tat thin khan pathum kha kan tat ta ngei ni maw? Tat a kan feh ta alawm mawle. Dai hnai lo kan han vat ta lo chul nge Japan hlo hmun leh Kang thai. Aw kang thai te enge an khate hi a tam em em a khung lai chuan maw an khate hi lo ah hian a khat mai a kang khan a ni vah pui ta alawm mawle an bun kan han bung tir kha chu bu ve nghat nghat mai a nuam kha tih hmel ve khawp mai a kan en reng mai a a rei tial tial a rei tial tial kan inkarah kan dah maw Malian nen chuan a hma kha a fual ta khawp mai a Malianin e. Nga ti nge i hma va fual ve? Run tang ta chiah le. Khatiang ne ne khan hna kan thawk hlei nen. Hei kan zuah tet teh reng che nena min rawn um pha ta che. Mai mai te chuan run ti vat vat rawh an ti a. Chuanin a hma kha kan zuk dawm pui a ni. Tikhan min um pha zar zar tawh tur a ni. Kan dawm pui tawh dawn lo che kan ti a. Tikhanin umm. Kan thawk kan han thawk kha kan hmaah hian lung pher lian pui mai hi a awm a lung pherah khan a han thu ta vang mai a ni chuan Maliana chuan e ngati nge khati han thu ta lo chhuk thla rawh Maman le hmachawlh i nei ang u a tih hunah hmachawlh kan nei ang a chawhma chawlh hei chawhma pawh kan la vat lo va chawhma chawlh kan nei ang a chutah chhun chaw fakin. Inah ih chaw kan han fang a kan haw leh dawn a chawhma chawlh em pawh kan la nei lo a tikhanin i han thu vang mai a chutiang chuan lo chhuk rawh tia vin vin mang kheng mai hian an kawp a maw ni pawh kha rang tak khan a rawn chhuk thla leh a an ka han vat chho a tikhan nileng chuan khan an bung ve ta mai ta chuan a tukah khanin khua rawn var a. Khawi ang em a hau a hi ka tia ka nu ka nu hi a tho hma a ka nu khan a kha Dimapur lama sikul kal leh turin a tlan thlak tak a vang vang kha tia tir a ngai ta miah lo maw a tha khawp mai a ni khat a absent kha maw tun thleng hian aw ani chu a za a hahdam alawm thingtlang na thawk miah lo in kan siam a nia thingtlang ah keini kan sei lian a maw tikhanin diphu eh. Eng lo a enge Dimapur a eh a kal hnu khan a Shillong hi sap tawng ih an hmang nasa Shillong ah dah ten kan tia ih ka pu ro par te inah khan dah leh lo tah khan ka pu nang ni Shillong in awm tawh lo maw. Kum chu chu engtik kum vel nge ni aw sawmriat leh. Kum tak hi ka hre thei lo a aw sawm tah khan maw kan nu nen ka innei tawh a ni sawmriat leh. Ka nu nen hian sawmriat kumin ka innei a maw? Sawmriat pakhat sawmriat pahnih vel in ka ring ka ring a maw? Thuam te rawn awm hi. Tichuanin aw tah chuanin Shillong ah khan sikul an kal ve leh ta. Shillong a sikul kal laiin kan pem chho a maw? Hemi englo ah hian lawm ih pawl sawm te pawh pass ve Aizawl ah hian Aizawl a pass a tikhanin Shillong ah pawh rei lo deuh chu rawn kal kha kal e chu Shillong ah khan Shillong khan ngaw rawh Shillong khan pawl sawm a pass a ni ang hetah khan sawm pakhat sawm pahnih M_A ni ve maw tunah hian kan tum chu kan puitlin nain mahse a sawrkar hnathawk lo zawngin maw a awm a. M_A te kha pass tlai khawp a a fa fa te neih vek hnuah a pass a maw chu chu lawm P_T sia ka chhang chiah nupui a hnenah khanin ko ngai B_A ka pass ve tawh sin a tia ih engin open in B_A te pawh a pass a maw B_A ka pass ve tawh sin a tia chu chu eng nge Chuan a nupui fanau nen neih tawh hnua BA ka pass tih a ho em mai. Hmanah khan pass tur alawm a ti a maw? A ni deuh tak tak kan tum dan chuan a zir puitling nga chhungkaw min tizahawmtu leh min chawi kangtu ni ve tura kan ngaih a nia maw? Mahse tikhan a a chang leh kal a chang leh kal lova a thil hi a hre ve ang reng a maw? Tunah hian hei zpm ah hianin nihna eng emaw tak chu a. a chelh ve maw chutiang vel chu General headquarter ah aw general headquarter ah chuan executive in a awm ve a ni in tum in tum chu in hlawhtling kan hlawhtling a in hlawhtling a amah na ti hlawhtling lo a ni ne aw amah khan in han beisei ang tak eng emaw officer lian te han ni ve se maw. Tih kha in han em deuh kha a nia. Mahra chu a lo nih kher lo pawn chhungkaw zinga lehkha thiam awm hi chu a lo tha hrim hrim mai a maw. Kan rawn ber hi ni ve tho tho a maw. Engtin nge niang kan ti tho tho a. Engtin nge kan niang tih hi ni ve tho tho a. E ngaihnawm e. Tikhan nia kha kha kan han zuan ka hlen daih a maw. A leh pek tur kha. A leh pek tur hi. Episode dangah mi ang. Episode dangah ti leh ta ila. Tuna mi kha. Ka pun min zawh takah khan maw hetah kan hun hnuhnung lam daih a nia kan puitlin lam daih tawh a ni maw chu chu. Kha kar khami kar vel kha tam tak a lo awm a maw chu chu kan la titi chho anga tiraw. Hei tlai tawh hui mai si kum tum atan chuanin part 2 tan chuan duh tawk leh phawt ila tiraw. Inkumna hun tha tak mai min siam sak a kan lawm lutuk e.